Aw Aw. Ah hei tunah hian TBCC a lo awm ve tawh kan channel ah rawn in sawi fiah duh kha niam aw. Aw ni e ni e. Aw voice hi ka record a nia aw. Awle awle awle. Awle Hei. tichuan i a hmasa in i hming leh inkhaw hming ti mai ang. Aw. Veng hming ah Aw. i awm kum bawr vel kha min sawi hmasak theih chuan. Ka hming hi Hmangaihzuala a ni ta maw? Umm. Chuan Hunthar vengah Aizawlah hian kan awm a. Umm. Chuan Sanghnih sawm atang khan TBCC hi ka lo present ve tawh ta a ni. Aw. Nikum Sanghnih sawm, tun kum Sanghnih 25 thleng khan ka lo zuk lut ve tawh a ni. Chhuak miah lo in awm char char nge i chhuak ve lo? Chhuak a lut a, chhuak a lut a tih anga lo awm ve kha ka nia. Eng thei sin nge i luh thin? A hei damdawi hi ni mel zep tur a awm lo a. Umm. Chhungte ina an duhthua dah nge nia, nangmah duhthua lut nge uaime. Ka chhungte, ka chhungte hian min doh deuh, min dah deuh tlangpui ka nu leh ka pa an dam lai khan maw? A. Chuan chutianga hun lo hmang chho ve chu ka nia. Nuih tak chu ale ale. Tichuan TBCC i han awm chhunga an in enkawl dan hrang hrang te rawn sawi duh ve che niin ka hria che a. Chu chu i nangma experience atang kha i lo awm hrep tawh mai a. Ang zawng zawngah khan i sawi tul i tih apiang kha sawi turin aw a rah zepna te ka nei anih chuan ka rawn zep zeuh tura te pawh ngai ta ila. Awle awle. I hei sang hi sawma ka luh lai chuan hei TBCC kha a hrehawm vang lai kha ni ve a ni maw? Aw. Khan tiang lai kha chuan kan ei leh in pawh a chhia tuna kan ei leh in an chhia an tih te hi chu a nep tawl tun. Khan tiang hun lai kha chuan bang hei kawlbahra hna te hi kan ei ve a ni. Bang ban hna tih te maw? Aw. Tiang khawp chuan hrehawm kha kan lo pal tlang ve nasa a ni. Aw. Chuan heta kan center thara kan luh thlak atang hian khantiang kawl bahra hnah tih te, pangbal hnah tih te kha vawikhat mah hi ei hi awm leh tawh lo a ni maw? Aw aw aw. Chuan tui thlangin ni se kan nuam chhe tawh hulai TBCC ah khuan tunah khuan maw? Chuntiang khawp chuan hei pu ber hi tam tak khu chuan an hre lo ang a, pu ber hi zanah hian tui hi kan nei lo chuan zankhua thak thaka tui chawi te a motor a tui chawi te khu nei a ni. Pu Zo hming a ni. Aw. Zan khua thak thak a Sairanga tui a zuk chawi a zuk chawi ngar ngar hi awm a ni maw? Umm. Chuntiang khawp chuan a chau ve thin i mah pawh hi. Aw. Hetian an rawn bei a, tam tak chuan eng nge ama feeling hi a hre an ama khulai si center a hmangaih zia hi an hre lo thin a ni. Khulai center a awm ho hi maw? Aw aw. A chhan chu a huat tur dik lo hi kan haw thin a. A huat tur dik hi kan haw lo thin a, kan huat tur dikah chuan kan ruihhlo tih hi kan huat tur dik tak mai chu ni tih hi ka hre chiang em em a ni keimah pawh hian. Aw. Khulai center khu awm lo ta se kei ngei pawh hi tun hunah hian he khawvelah hian ka awm tawh lo ang. Umm, a Ka thi center tawh ang. center awm a hi a tha i tihna ang ki zawk a ni maw? Umm. Aw. Chuan a tui te hei ei leh in te rawn sawi ta ni huan thlangah khang hu te na chin khan khawthlang a mi tunge hmeichhia nupa awm an rawn tih kha ka lo ngaithla zo chiah maw? Khang hu te a awm hian pu hian TNT unau te saw kan thar hnem chang hi chuan a pe ve thin ni a va thar tem ve thin ni. Chuan a tam thei ang ber hi chu center hian kan ei ve kan khang hu thar ang zawng zawng khu chu. Aw aw. Chuan center khuan source lak luhna pakhat mah a nei lo ta a ni. Sum han lak luhna em em a nei lo a ni. Aw. Kuari, kuari siam lai khan kuari te khan ti khan a siam a. A sum, a sum lak luh ang zawng zawng kha chu center tan a thei ang zawng zawngah chuan a hmang ve thin. Aw. Chuntiang khawp chuan pu hian tha leh zungah lo hmang a ni. Kuma CM in ri pawisa chengnuai nga min rawn pek pawh kha an sawi vul nasa khawp mai kha ka lo en chho dan zelin maw? Aw. Kan buhfai kuata hi thla thum hnuah te pawh rawn chhuah lo chang hi nei ta ni. Umm. Kan buhfai kuata rawn chhuah lo. Buhfai kuata i tia chu engmah kha dawn leh i sorkar atang leh engemaw kha awm si lo, khawi eng kuata nge tih tak a chu? BPL kuata hi mi man tlawm a kan khul ve thin hi. TBCC in kuata in lo han nei ve tih na ni maw? Aw hei kuata tih lem ah sorkar in a man tlawm in min khul tir ve a nih chu maw? Aw awle awle. Chumi chu a man tlawm a khul tur a awm loh chang in pu hian ama pawisa neih ang ang hian buhfai hi a man to hian a lei tak tak a ni. Umm. Chuan buhfai khu tunah khuan ni khatah khuan an buhfai ei khu bag 20 a ni ta a ni. Bag 20 18 tih vel an ei thin ta a ni. Aw. Chun chiang khawvel chuan a hau tak a ni pu tan khuan maw? Aw aw aw. A lu hei ve thlak a ni. Chuan hei dawr cha te pawh an rawn sawi a, dawr cha atanga pawisa tling khawm ang ang te hi pu hian hentiang buhfai kuata awm lo chang hian buhfai lei nan a hmang thin a ni. Aw. Anmahni chhungkaw tan khuan engmah khu pawisa khu a indah ngai lo a ni. Aw aw. Anmahni chhungkua khuan engmah nawmsak nan nei lo khumi center an siam avang khuan hlawkna em em pawh an nei lo. Aw. Mahse keimahni keimahni ngawlvei te kan boral a, chatuan hrem hmuna kan kal mai hi pu hian min hlauhsak em em a ni. Aw. Chuvang chuan pu hian a thei ang tawkin center khu a phak ang tawkin a ran a ni. Chuan kan duh leh mamawh te hi mi inphal ten enge in duh in mamawh tih an rawn sawi hian kan mamawh hi mi hnenah hian kan thlen ngai lo. Pathian hnenah kan thlen thin. Aw, awle awle. Hetah kan tawng center in nghahna Jeremiah bung 33 chang thum min nau la ka chhang ang che, thil mak ropui in thup ila hriat ngai lo chu ka entir ang che a ti a ni. Chun kei pawh khan ni kum khan zep miah lo chuan pu khan buhfai leina tur khan ei tawh bik lo a ni. Aw. Chumia chuan pu pu ho in tih tak zetin kan tawngtai ta a ni. Aw. Chumia chuan a tukah khan ekhawi atangin nge kha buhfai bag 30 kha a rawn kal kan hre miah lo. Pathian thil tih ropui a rawn lang a, pu pawh a mittui a tla a ni, keini pawh kan mittui a tla a ni. Khan tiang khan tiang avang khan pu hian hrehawm tam tak hi lo pal tlang ve tawh a ni. Aw. Chuan hemi damdawi lampangah pawh pan a in enkawl a, dam la pawh pangngai in ti hian a van va hru leh thin tih te La kha. pawh ngai hman tawm tih kha maw? Aw aw kha kha tun hma atanga tih ngai loh hrim hrim a ni ta a ni. Mi pangngai ber tan pawh enge hei mi pangngai tan chuan thil tih chin loh hrim hrim a ni. Aw aw aw. Syringe tak ngial pawh hi enge hei dam lo ten awm a, emergency a damdawi a kan injection thin te pawh hian syringe pawh hi a thar hlak hman thin a ni. Chuan kan hman khan tiang a hlui te kha chu choka an la phei a, an rawh nghal thlap zel. Awle awle. Chun tiang vel khawp chuan khulai center khu a min an sawi dan em em chu a ni lo a ni. Tichuan maw? Aw. Le maw? Engtinge kan ti ang i mahni dam lo lo dam lo ta ila i chhungte bulah pawh a sawi theih lo e tih te lo awm ta a. A kha enge nangma awm chin tawh a thu dik a ni em? A kha chu thu dik a ni lo. Aw, an sawi zel. Tunah dam lohna kan lo nei ta, khulai khuan tam tak chu ka pu maw? Aw aw. Chhungten an rawn dah lut ta ni. I hei chhungte kan va phone sak a, hei in rawn la chhuak mai dawn a mi le aw kan lo ti a kan va ti te pawh hian a ani kha chu ti der a thiam lutuk a, ti der leh bak a ni lovang an ti a ni. Chumi chung chung pawh chuan pu in an na tak tak tih a hriat ho hi chu motor ah pawh thawn haw mai rawh u, an chhungten chun tiang an tawn ti ni chuan a ti. Pu ngei pawh hian an chhungte han biak sak chawt chawt pawh hi tam a ni. Aw, ani chuan nang pawn chu i kan phone sak chang a tam i ti ta a, i han awmna te pawh rei tawh ta, tang ve chinah chuan i awm hman ang a tiraw? Hei ang chinah nge i i kaisan ve hman lai te kha? A, hei a thing la chi pu tana center tana kut leh ke ber center security an tih ang hian ka awm ve thin a maw? Ani tak chu chuan maw? Aw. Chiang dawn hle maiin ka hria a inrelbawl dan pawh. A mipa leh hmeichhe uat kha in hriat pawh chu har mai thei an sawi dan atang khan an strict riau mai a. A i lo hriat mial takin kha ruak ngal nga ta inbual tir inbual luih tir in ti mai teh ang. Aw. Khang tiang bawr vel te hmeichhe lamin a rawn sawi te pawh an awm a, khang kha i i hriat zawng a ni em hmeichhe lam uat kha? A kha kha chu hmeichhe lampang hi chu kan han hre em em lo maw? Aw, in kal Mahse kha kha chu anmahni duh thlanna a nih ka ring a maw? Anmahniin saruak a inbual duh ni saruakin a inbual mai ang. Aw. An duh lo ni chuan a inbual lo mai ang. Chhan chu center khuan tui khu i a ngah ve tawk a ni. Ni khat na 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 inbualna tur te chu. Chun tiang khawp chuan a ngah. A tam tak khu chuan enge hei pawn lampangah te mahni bathroom ah ruak a lo inbual thang te a ni ta. Ruak lo chuan ka inbual thiam lo mipa pawh tiin tam a ni. Aw aw aw. Chumi vang chuan ruak a inbual duh te pawh an awm a, then chu ruak a inbual duh lo te pawh an awm mipa pawh maw? Awle awle awle. Khami a inbual dun a nana kha chu inbual suh u kan tih kan tih thei a ni lo a, hetah bathroom a phui tha a, min min an hmuh theih lo nih chuan. Chuan ah ruak chuan ka inbual dawn lo, ka inbual ngai lo an tih chuan an duh ang kha kan inbual tir mai thin a ni. Chutiang zawk chu a ni. Aw, a nih tak chu. Tichuan a nih leh maw? Ah, a awm atena an chah bak bak ziah belh tih ang chi te kha awmin i hria em? A, chutiang chu ka pu awm lo. Chu hei a hma hei security te ka nih hma chawnpui a ka awm lai pawn maw? Kan duh ang leh kan mamawh ang thlap hi kan ziak a. Chumi ah chuan chhungte lo inhawng tak tak hi an lo awm ve a ni. I then chhungte tam tak chuan a kan fapa chauhin a ei lo a, a thiante pawn an ei tih hi an awm ve a. Chumi vang chuan an chah kan chah ai bak bak, kan thil zih ai bak bak chhungte an rawn keng te pawh hi an awm a ni maw? Deposit chungchang kan zawt lawk chang experience hi nei tawh riau mai a. A deposit an lo dah ta chhungte an ti mai ang. Aw. A khatah khan i an tum ai hma khan lo in la chhuak leh si se, an deposit la bang an hman bang hi inti mai teh ang maw? Aw. Khang tiang ang ho te kha lak chhuah rem tawh lo e tih chungchang te a awm a. Hela kha i enge thu dik a ni em? A khami kha chu hei an chhuah hi chuan i Saw home dangah pawh hian e man chawi ngai lohna home dangah pawh hian a nih dan tlangpui hi nia maw kha kha chu maw? Umm umm umm. Chuan chuan an kalpui ve tho tihna ni maw lak chhuah thei tur ni maw? Aw mahse hei court zo pangaia chhuak maw? Umm umm. Tiang te hi chu i center ka lo tanpui nge an ti te ni lo chuan pawisa hi pek chhuah lo pakhat mah an nei lo. Aw ni tak chu. Tichuanin hei tun Zania ringawt pawh hianin interview phone call kal tang hian ka ngah khawp mai a. An rawn sawi thenkhat a chu tui chungchang kha sawi leh ta a, hniang hna thu kha i sawi ta a. Aw. A samsei deuh phei chu kan inbual ngam lo lusukna pawh daih lo khawp a ni tih tawngkam te a awm ta a. Chu chu a ni lo a, tui hniang hna tak chuan in hmang thei maw? Chu lai tak Aw, hmang thei e. Bual tha ngam lo e, kan lu suk nan a ral mai tih ang chi te pawh kha sawi a awm ta. A khami a kha chuan ka pu maw? A hming chuan i inbualna tur no zat chuan fix ve teh meuh mai. Mahse khami ah khan e thianpa hi ka la fai lo, min pek belh thei ngem an tih chuan pek an pek belh lo lai hi ka hre lo. Umm, a ni. An pek belh char char, an fai hma kha chu. Aw, a ni leh thil pakhat ka zawt ve leh lawk chenga ah ka interview tawh experience nei pawl nih vangin ka zawt chik deuh hlek mai thei che min hrethiam la. Ah, enge engtin kan ti ang i khulai center ah khuan in awm tawp mai nge nia nakinah ah lo hei lo in recover ta ula. Kut then thiamna thil emaw, nangmahni inchawm ve theihna tur tawk inzirtirna ang thil, kut then thiam thil emaw, khatiang ang thil kalpui kha awm em nge in awm tluk tluk mai. Umm, pakhatah chuan Pathian thu hawng kan insawr bing ber a maw? A hei Pathian thu a kan insawr bing lo a, ani chuan in hei chhuah lampanga eizawnna tur ang hi chu. A ku center in source te a nei lo a, chuntiang te chu pu pu chuan a mitthla te chuan a awm ve, a sawi ve neuh neuh thin a maw? Aw aw. Mahse, han puitling tur chuan pawisa tho hi lo ngai ve leh thin a ni. Chumi tur chuan i pu hian a la ti thei chiah bik lo a ni. Aw aw. Chuntiang pawh chuan pu hian tih hi duh ve lutuk a ni. Tunah chuan, tunah rih chuan a kalpui danah chuan a tam thei ang ber Pathianah insawr bing a ni tawp. Umm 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 ka hrethiam e. Pathian lama nun thar nei a thil tih tawh sa khawvel lam thil han kalsan a kha an thupui ber chu a ni a ni mai ang tiraw. Mi rawn be pawp a a lawmawm khawp mai a tichuanin pakhat leh chu keimah ngei a hmunah ka zuk kal a rei phei chu ni lo a maw. Thil eng emaw min nghaktu gate pawn lam an tam em avang khan An tui tlan chungchang vel ka en khan a thianghlim tawk chiah lo a hriatna ka nei. Enge an tui tlan chungchang vel te khu enge i hmuh dan le a bakah sawi nep nep a tam a, ah thak sip sep ti mai ang. Khang tiang ang bawr vel kap thak tih te khang tiang bawr vel te kha a awm lo i ti deuh nge? A hei kei pawh ka lo awm ngun ve tawh ta maw? Hei chu mahni mihringa. In cheng in vawng uluk leh uluk lo ka ti keimah chuan maw? Um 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 um. In Kei pawh khan tiang chen hi ka lo zuk awm ve tawh khutah a Oh. khawlumna hmunah pawh. Um. Ka awm apiang hian vawi khat mai thak ka la kai lo hrim hrim a ni. Um um um. Hei hi chu mahni in uluk leh uluk lo a ni mai. Oh, mahni taksa enkawl fai leh fai lo a innghat i tihna a ni maw? Aw, chuan kan tui hmanah hi chuan maw? Um. Kha tui te pawh nangmahni kawmna nge i rawn ti lang a, ka Um. lo hmu a. Khulai kan tanky khu eng nge hei connection tui ni lo ta ni. Aw. Connection tui te chu tanky ah han lut se, ah eng nge hei tui pah te kan chiang chi te hi Um. ei a lo ei hlum ve ta ni. Um. Bleaching pawlh a nih loh vang huan i Um. hetah chumi a tling khawm reng chuan eng nge a liam reng mahse khan tiangah khan pah eng nge khan tiang pah te kha lo insiam lohna lo in a lo insiam ve thin a ni. Aw aw aw. Chuan hetah anmahni room theuh i room theuh bar i barrel ah hian maw Um. an inbual dawn apiang hian bleaching hi an pawlh ve ta zanah hian an pawlh thin ta maw Aw. chuan a tuka inbualna turin Um. A ni. Chutiang chuan an kalpui ve. A nih tak chu, nih tak chu. Tichuan i kan zawh hnu hnung lam ni dawn ta se, chhan chu hei thlirtute pawn zawhna ngai reng kan inzawt kual a hi, a chhan chu zawhna dang vak kha awm hlei thei bik si lo khumi chungchang. Aw aw aw. A rawn chhuak a sawiseltute pawn an sawisel dan in ang put a, a na lam sawi te pawn khalai in sawi dan kha in ang leh deuh tho a. Chulai te chuan zawhna hran vak hi awm hlei thei lo vangin thil pakhat a tawpna lama ka rawn zawh leh duh che chu broiler te khu an vulh ta a ni maw? Khangah khanin cheng zanga harsat ve tawh nak laiin mahni deposit pawh kham loh laiin ar vulhna man tur zanga te an lo demand a chhungteah chu chu a ar cha lah kha keini kan ei ve leh tawh mang si lo a tih te a awm a. Chunglai vel chu eng nge sawi tur i neih le? A, ka pu chumi ah chuan ar a chhungte an rawn kal a hei gate interview pawna kan lo awm te pawh hian maw an chhungte ngei ngei pawh hu kan lo hrilh thin. Ar chu man hi dah ngei ngei tur a ni miah lo ta. An remchan chuan dah tur. An remchan lo chuan dah ngei ngei tur tih hi pakhat mah a awm lo hrim hrim. Chumi ah chuan chuan an chhungte an phone hian pawisa ar chaw man tur tiin an lo han an lo han sawi hi ka hre ngai lo bawk a nachin a eng nge nupa awm dun tia mi kha chuan dawt tlem a rawn phuah bel ve deuh bawk a nih kha. A ni tak chu. Tichuan nang chu kawng leh lamah a nuam sa pawl ah kawng laiah security ah te i awm chho ta tawh. A hei a nuam sa pawl ah pawh an awm mai la. Pu pawh hian min thunun ve leh a room ah room chhungah pawh ka awm ve leh chang te pawh hi tam a. Chumi ah pawh chuan i eng nge hreawm taka min dah chang te pawh awm ve tho. Hei mipui ang a tawp a ka awm ve leh te pawh i awm ve tho. Chumi a pawimawh ber ka tih chu keini Eric ho chu kan chhel lo lutuk a maw. Discipline na hmun ah hian kan awm peih lo a, kan duh duh dana theleu a len kual hi kan duh a. Chumi tur chuan kan discipline na hmun a khan an awm chiah hian kan zo lo thin a ni. Kan duh anga kan hun leh ni kan hman thei lo vangin hreawm hi kan ti em em mai ni. Chu chu ka experience pakhat a ni. A nih tak chu a ni ve khawp mai tawh. Zalen taka awm reng kha center ah te chuan a lo har ve pawh a ni ang aw, control na hnuai kha a nih tawh dawn si a. Rawn zawh belh duh che ka nei chuan tuna kan inbiakna hi i number a ni em? Hei ka u te number nen kinah number ka nei ve a keimahna hranpa in ka rawn biang che. Aw, chutah pawh chuanin la sawi belh ngai ang chi te pawh i la nei anih pawn kan la zel thei tur te pawh ngai ta ila tawh aw. Fel khawp mai min lo bia kan lawm. A chhan chu keini hian side A B tan kan tum lo va. An mahni tan pawl pawh an rawn sawi tawng thei a. Sawisel duh pawl pawn an lo sawi thei a, keini chuan tan nei lo tih kha kan hriatsak a, thu dik ber erawh chu puan chhuah kan duh a ni tih kha. Kan hriatsak dawn nia aw. Umm, i kal leh zel tura Pathian in awmpui zel che rawh se. Aw, ka lawm e, ka lawm e. Mang tha phawt le. Aw, mang tha tha le.